Pangang khoyen kol tu te thil ton la tak mai chu bai LD mar ton hriat lam hi ka ngai thlak pe zong tak nin he chanela lo chuak hi chu ka mai lo khop maya ka mai palani point pahni khat ba ka ni ka ring lowa atak nge phua chop ti lama ka boi hran lowa har sa taka jiak tu te le chiar tu te ka phak thlot cheuwa zana inoi mut nan tak te hian ka mang thina angai nomin beng hi atlai thei viau ze na ni midang ziangin beng alo tlai lo pal ani point in hriat thiama teila tuna kran soi tur hi atak taka thleng anton hania wangin ka ngai hluin ka hlut ve hle ti kan soi masale nge ngai thla kanom jok nan keima tonangin kran soi mai don ani nupui nei ve to in fa pakhat kan nei to boka kan fa pa hi lalrin fel ani in keini chuan a hming po ko phal lovin boya kan ti mai zela ka hming hi lanun pu ani in puya min ti mai zela kan nu hi sen ni in sente tinan ko bok kan van ne siamin huanen kol tur kan mu ve hlo maya lo chu tam fa lu lo ma se ni tina in lo fak ai chuna zia dewa kan huanen kol tur hi thei mu huan ni in pangang cho tur ani bera hemi huan hi kho chunga chi om lovin kan kho chuan hnoi dewa om ni in khua hi minute somni vel kal ani ome huana hian kanomna tura sam type in chhong le pangang omna in sei deuh mai omin chumi thanga chuan in ram to pakhat lian vak lawa om boka kanen kolna chan pakhat hi chu alo en kol tu pa hi heina hian thia charni in a thi daning ma an threlawani ome ti chuan kan hna chu kan thok ve ta boite po chu kum thum don ani ve to kan chung kwa chuan kan hlim ve hle thin ani kan pu te hi kar khata voi khat vel anron kal ve thina office a thok ho chu anron kal chok thina kanen kol thave bokani yang kan pu te po chu anlom ve khop mai kan nu hian atira chuan arab thin hle maya cho po ai tha theilo hi al thina ma se nuwa chuan ngaya nein atuatin ain kol tha hle maya amun ma remina nuam boka thlai dang te chingin a thalom phian le ngal thakhat kanoma tang chuan engemo thilpa ngai ni chi alo mak deuh deuh kan tong tran ta atira chuan kanen liamai mai thina ma se paljam mai chi ni lo kan tong tel tatlat mai le chutia aril rupa ngai zan pulowa kar khat don kanom hnuwa chuan ni khat chu kan nu chu kho chunga boinen cha khailam turin an han kala an kal hnu rei vak lowa chuan huan chu ka thlo faya hemini hian ni chu asa angreng hle maya dar kar khat don chu ka thlo ve to ome chuti lai chuan theimu buk hnoya chuan ka thu chola karil ru chu ko mel mel chungin ra le lama ngoin phar duai chu ka thirani ril ru chu akal thui hle maya ka thu chol lai chuan kanin kong khar ka khar that vek chu thina a chem hong thua yang hian ain hong ri bur maya aring bokani yang ka phuzok nge nge thla chu neila ka thlok sangu tangle enga ma ka ngai lem lowa huan chu ka thlo chun zom le maya ka thlo tran don chau te a chuan pindan kong khar nge kong ka pui jok ni don ni ain khar ri le thuai maya makti deuh tak chuan kan ding wang wanga engma thom dang lam ka hriat chun zom lowa ma se a re rei vak lo kaumna chuan thli chu a thomi a si lowa kan tuk ber ka hon vek chu ain khar ri le thuai maya ka hoi chhong nga la pahni chu ain khar to pindan lamero chu alain honga ka en reng lai chuan pindan kong khar chu ain hong ri le thuai mai le ka phule zok maya kan nu te anron hola hun si lowa lo ho to po ni se boite chuan miron aw le chul dona ti chuan ngai thazan lo chuan in lam chu pan kan tuma in lam ka pan pen tam kal pen lawang tia chuan pindan lam tuk ber chu ain khari le ta thuai mai le ka hoi chho wata ka hoi chho chuan mu ka nei ta chu ka thil mu chu engdang ni lowa mihring kut nge yani chiangin ka mu man lo na in mi pakut nge ya anga ama po angau vak bik lawang rang tak chun ka tlan chho nga la kanin kot ka han thlen chuan kameng kok kok ta mai kan ba thlara chuan patling ke hniak ni om tak mai hi
alo chiar nuai maya tunge niang tin in ngai tua chungin ka ding tlon reng mai kong khar la chu ka chua san tira ka kharang ang khan ain khar thavek sia ma se tukbera kut pahni ka mu kha tu kut nge ni tang le ka mu sual ti donina ka mu chiang ve tho sia tukber a khar lai nge chu ka mu sia in chunga lula thi she takin ka she to ma se patling ve le min khoin la ya mani in lua han lu ngam lo chu ka tlom la ve sia in ti pachang luin kong ka chu ka hong ta ni ka kut le lam chuan chempui chu man mai thein ka keng sa renga kong ka chu ka hong riai re mai in chunga chuan pon bathara ka ke hniak mo nge mai kha lu ta chu ka hniak chuan pindan lama pana tu ber po chu aloin kal tha thlap vek pindana chuan thom hriat tur chu om takin tin ka beng chu kan chima sale te te a khuwa wang kal lai an tiang mai chuan a re hian a re tlok tlok mai le chutia thom ka ngai thak lai chuan pindana tu ber chu a ri ri ai re maya rang takin ka lut nga la tu ber chu aloin hong nge ya ke hniak chu ka chui zuya tu ber bula chuan ke hniak chu a top mak mai le tu bera chuan dakin a zuang thlaim niang tin kan hoi kuala engma nu ma mu ka nei lowa han zuang thladon se a sang ve tho sia makti tak chuan pona chuan chuakin kanin bulvel chu kanen kuala nu ma engma umlo makkatia ka hlauril ruta ber ani tu ber khar tu kut ka mu kha kut bul nge thla ni tang le ka na thopo atui to lowa ina chuan kamuzal tamai maya chon no her hreta chuan kan nu te po chu an ron thleng ve ta ka thla chu amuang huai maya engma chu ka hril du lem lo a chan chu an doi ve reng sia he mura min hi kho chung no pang ho hian an ron lo thina so bur siamin an chian nak nak zela kan hau ngai lem lo wa dim tura tin a chula chuan kan lo tir ve mai thina zan khat chu ruwa hi mi seng seng maya karen tom lo bok nen ti turom bok si lo chu kan mu man le a dar kwa velan to ang chu ruwa po han to in kanin chu chuata kalan om ni om deuh hian anging le dat dat thin chu chuan min ti har chiang hle maya kan nu te ro chu anamu hil tui hle a ka beng do in thom chu kan ngai thla chianga kan chau kalam ni tatin ka hria a mai ro chu in hnuaya jok mihring na tuara theile theilawa tho shrok shrok ri ka hretel thung pahni an ni aniang in rok tum nge ram huai niang le tin khuma chuan kamu meng ko maya in hnoi thom chu in sonin kan bathara nge chuan thom chu ka hreta tlat mai le kong khar chu aronin soi det det maya achang le ain kik dat dat thin ka hong hlau ve tho sia mihring tranpui ngai te po an lo ni thei tin chempui kan khum hnuai ka da chula in kong khar chu hon ka watuma ka ren tom si lo nen ka lait la chu aeng thalo kher maya kong khar lam chu ka pana tunge nei kan ti ma sa min chang lem lo ma se mihring rum hokri chu ka hre thei zoi muang chuan kong khar chu ka honga sum huna chuan tuma ka hmule chuang lo ma se sum hun chuata chuan chhun lama ka ke hniak muang bok kha alo om le ta heta chin hi chu kanina hian kan chung ku ani lo om ve anom ti karing ta kong khar chu kal thain pindan lam ka pana kan nu zun zung tu nen kanin tok thut maya kan wa han phudun chiang em kan nu chuamin ku rok rok maya nang ma mo atia a tholop hlop mai chuti lai jon karen chu aron om hlo maya kan nu chuan ka zung don milo ngak ro atia chu mai po chu du tok lo chuan bathroom chunga chuan min la lu pui ta deuh deuh hlau chuan nei chiang ani azun zo chuan min kaya a hoi kual deuh zak zak mai bok khuma kan mut nuwa chuan min ku choi choi pa chuan karon zun don khan kabula khan imu reng sia a thime ma wang khan kai tho mai chekatuma ma se nutling mani in chunga zungam lo chutin ka thowa kai tho ka tum viau che ni keima chuan ka thowa ma se chauka khan nang manen kanin tok le thut loi sia khuma kabula mu kha tunge ni tang mu chu anom chiang sia tin a khor deuh hlak hlak mai bok kei chuan ka kuwa i musual mai mai ni chu a thime ma tin kalong hnem ve mol mol bok ma se ka du lo del
mà se ka du lo deuh mai thil chu a thleng zui ta tho mai le kan nu ne na kan ti mol mol lai chuan in hnuai bung ruwa an da khom chu a chimri ta rum rum mai le kanin po chu a hing dar dar thei in hnuai a chuan phun ri bul bul ri kan hretel boka kan nu hlau lu tuk chu a khor dar dar maya min kwa choi choya a tu chunge mani tin chuat chu kan per thuai thuaya ma se ka per zo rol chuan na em mai hian chuat chu hnuai lama tang chuan aron beng ri ni chu ke tak nial po chu ka thawa min mananiang chu ka tong sai ve ta hlak hlak mai le a thinarim hle niang chu in hnuai chu ari pop pop maya tail te chu a ke deuh vek mayang ti hla om khopani kan nu hne na chuan tunge ni izuk chian te ang ka tia kan nu chuan a hlau nganga niang kangam lo a lo ti thuaya ani le ka zuk enange ru ru poni theya tin chempuinen ka kala kan nu po tu bo chu ken tir ve in hnuai chuan kan chuka ka ren ta om boka ka hlau lu tuk lo in hnuai kalna tala chu kan honga kan lu chi chu awa hanrim chete rengem kan nu chu awak tuar tuara keipo ka bang chuang lo bung ruwa chu anga in alo fel le thlap loi sia ma se fiawak lo hian chuata chuan ke hniak ngai bok chu ka hmule ta kan nu chuan a hmulo hlo zo ka zo te mai mai ni hitin kongka chu kan kal thawe le maya in chung pana kan chola chuan chuata chuan ri kan hrele ta chuata ra rual chuan ari le that that thin tunge tin kan chowa kan man mo le bok in chung kan lu rual chuan thilrim chedeu kha kan hrenon le a in hnuai miang em kha chu ni lo pindan kan lu chi chu kan meng dun kok mai le kan nu nen chuan kanin en le thin boite a khoma tui taka mu chu khumbula chuata chuan alo mu hi la ni chu engma sin lowa chuat longa chuna mutok mai kan nu chuan a son chho ngala kan nu po hian kanin chu a hlau tariau maya thakhat tha zen zon chau kan lom sia han chua san ngut chui ni si lowa ril ru chu ambuai nak mai ke chuan karil ru chuan atak mu tur om si lo le mi tina lo ta chu lo tina katin to lowa engma tong talem lo chuan hun kan mang chho ve zela kan nu po chu a thla muang to tia hriata ni khat chu no pang ho chuan thei mura ron lo min di le a ke chuan pangang cho tura na chu pangang omna in sei de wa chuan ka da khom tira middle school kal lai te pon an ron lo ve thina ke chu huan mong lama ka om da ya thok le khata chung no pang ho chu anon tre thla chel chul tamaya lawan ne ni che ka niang chu kabul an ron thlen chuan an ron tholuam hlom enge tinge in van aw na save kalo ti thuaya an zinga au padeu ber chuan pangang cho kan da khan in to lama tang khan pa pakhat aron lang phut maya atira chuan kan hlau lem lo hetaron kal satlia mai tura kan ngaya ma se aron hnai tel tela kan han en chian chuan ama kha awar vek maya amit meng po kha awar vek ani ngoi rengin kan pia deu tang chuan min ron en renga kan hlau lu tuk voile khata kan ron tlan thuta kan tlan chau ti a chuan ka hoilet le khera tu ma reng an lo om to lo kan hlau lu tuk mishing tam lai po ni lo wang an ti ta ni ke chuan an ti thai mai chawani chu ti ro I han chawila tin kanin zui chau thama a hnung bera kalpo kha an hlawa niang chu ka ma kal chu anin chu sap mai pangang khoina in kan han thlen chuan alo ui deuh huama engkim ka hre thiam ta tlangwalin ati thai chawani hi katia ti chuan theimura chu lovin an rele dar to wan lam te ka ti phel nuwa chuan keipo in lama ka chowa intifain kamuzal mai maya no pang theimulo ho po an ri chi mai mutpa chuan an thom chu ka ngai thlarenga nakin dawa chuan theimulo ho chu anon re chhota tur maya kamuna tang chuan ka thu thau ngal wata kanina chuan an ron rilut le nok mai le ke kan nu chuan enge niya inwan beng cheng ve alo ti zek maya engma selo chuan ran pan khom le a anjinga pakhat chuan in chunga khan nichina kan mu pa kha kan mu le a atira chuan min ti thai tura nga in kan hla wak lowa in to pa bathroom kong khar nei lo tang khan mi lo bi kur maya kan pun khoma kan va in nga la
mà se alo om to mi alo khoi tang ma khan han tlan bo na man om lowa mak ti taka kan din khom trai lai chuan in chung rangwa chu aran ri phei pop maya kan hlau lu tuk chu kan tre chel chu la karon tlan chho nga la ni han tia aba han mak te ji ave tunge niango tin kalau hnem hnoma aruk tak chuan thil thlen dan chu ka hre thiam reng ka soi du lo mai zo kani an ho nu tang chuan kanom na chu asang tin an soiri ka hre ta tlat maya chung no pang ho po chu anon kal ngai ta lowa kan pu te ho an lo kal chuan ang kim chu kalau soi ta vek maya ama loen kol to tu chanchin le thi dan te chu an soi ta vek maya keni chuan midang en kol tir to mai turin kan lo soya ma se kan tho that ve ma wang chun bang mai lo tur le kan hlo po sang khata min san an tuma ti chuan rem em chung chun kan en kol le ta ni kanom na tanga fing thum om vela chuan in ruk vel hi oma chuta po chuan soi chu akai khop mai re lo te hnuwa kho chunga anin son vek nge a helaya an ton ve thin pakhat kan soi peng lo ka nge he ina om te hi nu pare kan ni ome tlai khat chu mi khwal pakhat hi an thlenga atong tlem hle ni ome pa ngai takin zan ria chu an kil howa zan lo nia pa bernen chuan tapa mai a in an ti lu ama ain soidana chuan kho chaklam u nau te ni om takani zana chuan chuata mutna an pha saka zan lai bor vela chu nu ber chuan chokalama chuan thoma hrian ni ngei turani pimoi chuan te hian a soita engemo thom rile thin chuan min ti hara bati chu chokalama chuan ala in chi eng teng kan pa chu anar suka thom chu chokalam nge yani bang ong atang chuan chokalam chu kan bi thla chiang lo roi chuan ka mu thei kan mi khwal pa chuan a bob chu thlonin avai kwal vela ni chu ka tre chuak te wasin no khur der jeng chuan ka en renga a bob chu a vuale maya alu chu a herle tanta a her kwal vel vekin ka hria karap lu tuk chu ka tre thot maya a ring lem lo hemi tuma ka tre ri hi ma se alo she phak nge ni kalam chu aron hoita ni chu an lei chu ron chua awom thleng donin awai fual dur theya ni khuwa ka hre ta lo nge ka harle chuan kan pa chu min soi nok maya min soi haran yang chu ka thil mu chu zoi te chun ka soita chuan lam siamin chokalama chuan kan pheya mi khwal pa chu tui dewa mu hilang mai chuan nar ku ka kan zun zo chuan kan pa chu min kaya pindan kan lu dona chuan ka hoilet le khara ka tre le thot mai le ka khur der maya a chan chu kan mi khwal pa chuan mi lo en kur maya anui vur mai le ngal ka hlawe matin ni kan pa in ain ve le a chuan angai te in amu hi le suk sia ke hian ka mu swal zok nge ni zinga chuan thawin ei rong ka bol zunga kan pa le mi khwal pa chu in nel takin pona nilum ai pa in an ti du na an mi khwal pa kan mi khwal pa chu kain ngam to lowa zan lama aum dan kha karape matin ni tuk thone khama chu mi khwal pa chu ho tuma kan pa chu thria pe a anin vai liam ta ke chuan aliam hnuwa chuan a thipek chu ka ena alo moi phian maya ka or ta dai mai ni ma se ka ora tang chuan ka dam tha thei ta reng lowa a hnuwa phe chuan kan pa hne na chuan pai de ang an chiani karing ka ti ta tol maya kan pa chuan a ho e maya nakina man zokin kan la hral thei dona sin hatia thulmonga chuan ada thata ni engtin nge kan ti zel kha ka hreta lo tin anu pathil ton chu min hrilani kan thunga ya khan le taila huan kanen kol hnuwa hian kan pu te pon hlokin an department pon man son ve hle maya loman po min san sak le to ma se thla ve le me chuan omna chi ni thlot to lowani chuna kanom lai reng te hian thom kan hrina sa thei hle maya arap thak hi ni tok mai chauka kanom ve reng lai te hian pindana chuan kal thom te kan hre thina achang le pindana kan phei khokrem that lai te chu a paidar le nuai thina zan kha chu kho chunga kan lenga kan ho hian dar kwa vel hani in ka hria kan ton hun hi a rei ve to ema wangin ka hriat pol deuh nuai thina in kan thlen dona chuan kan ka ren chu alo eng vek maya
kan chhuat dawn khan light kan off vek box sia avan mak ve kan tinwa nu mai in kan hnai deuh hnuah chuan kan bathara chuan tuemoni hi a thutlat maya misual ani mai lo mo nge nia kan thian te lo len an tum jok ni tin kan pan hnai zela in kan thlen chuan a thungoi renga kawngkhar te kan hon hnuah chuan runlu ta che kan han tia kan tong chu hriang pon a awm lova a thungoi renga ama chu akun tlata wangin a hmel kan hmu chiang thei lova ina chuan kan luta kan nu hne na chuan vako lut te khai kan tia kan nu chu chuakin kawan tuma ma se alo om to mi alo second som vel ba kan ilova kho chung lampan chuan akala a thleng hlan nu tuk to second riat vel chu tiang vel leka kalna hmana om lo hrim hrim ani hemi zan hian engma kan tok lova tui takin kan mu ni tuna tan chuan du tok photila chuare huna chuan anin son chua hial na pha tura a chet na rap thlakin kan chhun zom don nia kum sang kha zakwa samsari pariat dai to thil thleng kha nia a khomning hi chu soilang lo mai la pi eng moi pasal chunga thil thleng ani ti kan soyange a pasal hi vai ni in po vi je tinan ko mai thina mizo tong po athiam to khat ve hle maya sariru oktobar tha in neyan nia anpa hi sumdong thin silchale gauhatia te bungrua lain mun sang sang azwar kwal thina annu pi eng moi hi puanta thin a puanta thiam zia po soikai ve hatania hei hi annu pa eizon na ber chu hani maya nu palim ve thei takan nia he thila thlen hun lai vela hian fan la nei lova tu khat chu an cho ei lain pu bi je chuan annu bula chuan amu mang mak zia le a hlo tho chu hrila amu mang chung chang chu heti hian a soita kho pakhat lian ve tak mai ma se khoram to hian kalozina in tin maya chuan ka bungrua eng engmo zor zo tum chuan ka lut kwal dan dana ma se tum an lo lova in chung bungrua le thuam hnoi ro chu in chung bungrua le thuam hnoi ro chu la thar thatak tak vek hian ni chu tianga beidong tak le angai na hrilova ka hoi kwal reng lai chuan mei che pakhat lano pang lampang mel fel fai tak le a in thuam na po changkang ti hria reng reng hian miron bia in anina leng lu tur chami lo som tamaya kei chuan sumdong kani thule an kho chung chang makati zia chu ka zot ve boka chunu chuan i lo len don chuan ka hrilang che i thuam hno zor po ka le yang atia wang chuan lom ru ang reng tak chuan ka zui ta ni anin chu alian em lova ma se a fel fai thale maya in chunga lutin ka thil zot lai te chu a in vela ke kor pathum le phekhok pakhat a le nge ngeya chu tianga poisa min pe fel hnuwa chuan an kho chanchin chu ka zot ta ni a soidan chuan he khuwa hi khovel om tira ta towa din to ni thole kum tam tak liam ta alo nom thin zia thomin hrila in dona nasa taka wanga mi zong zong an bo thu a soi mek lai chuan makti chuan ka lo thli renga ka oi te chiam lo bok ka ngai tu na chu hriani om takin a thu soi lai chu pot chatin rin lo tak main min hriat thule min ngana rei to zia te min e du thu te chu a soi ta phong maya ka makti lu tuk chuan chan han ngai na po hrelo chuan ka ngoi renga a hnuwa nupui ka nei thule ka man mo tho hrilin kalmai katuma ma se a phal ta ozong lo mai le min han thlem le te te a ma se ka du lo thu hlir mai ka soi bok len a thinarim ta he ina ron leng lu to reng reng chu ka tan ni an chuak to ngai lova kum khua in ka tan ni nang po hi ka chua hau lo bang che i hriaim tin ao tril rang ruai mai rap thak bok si chuan min tre khum tamaya amit te chu a sen ru maya ampan le kut vel chu a hmul deuh thor bok hian ka hrele ngala ka hlauna sa tamaya chua ka tum lain kong kha reng reng ka hmu tami alowa ken rin lo lai takin ron zuan ta thut maya kanin chai ta buan buana ka hnelo na samai po ni lovin a chet hian ka che thei lo hrim hrima arim tela chu a thangang huam huam le ngal ka awa karaka ka trering naro ma se om ziam lova ka thimai dona mo ka ti lai tak chun ka thang har ta lol maya ka than hian min bual ho vek mai ni ka har nuwa po chuan ka hlau hle maya
dik chi chuan mu mang po ang lo e matin ni sana keina jingdar thum le min som pahni chi chiani mu hi le ngam talo chuan jing khobar ka ngak taringut mai atiani anu la chuan engwaka ngai lo chuan imu mang mai ni chu tiang thila wang lekin patlinga pumpa lo thuwa omsu alo ti saksam et maya anpa ngai chu a tha theilowa ma se angai thatlo angero chuan thilpoi thui chu a thleng zui mai talem lo atu jana chuan amu mang ang chi chu mang le ta hemi tum phei hi chuan khanu khan alo phuar hlawm vek maya apum te chu alo zai thler saka ari le thin te chu alo ei sakani oma hemi thila thlena tang chi a hian pu bi je hi amboina sa tat le maya akhua te asiklu a hlu thina annu point makati pui ma se chung mu manga wanga thei angai box si lowa adoi wanga angai sak mai thina zantin deuh tho hian amu manglama chu nu chu amuta ji maya mak tak tak le rap thak tak takin alo soi sa chiam mai thina ni doctor po tumthum lai chu an ron toa ma se omzia nei lo hle maya akar ni na tang phei chuan azwal ta deuh dewa amu ngai mang lowa ril ru boi ang mai hian om thina amai ro chu han biak le kom te hian apa ngai le em loi sia annu hian atong trai sak thina achung te pi eng moi chung te lampoin anum pui deuh chotani ber mai zan khat chu pa ngai takina mu hil ve thei ta sha maya an thla po amuang ve deuh ma se jinglam dar ni vela pu be je chu aron tre chuak thut maya ameng phok su mai bok thil zon nei ni om takina hoi kwal vut maya anu chuan pa enge ni ta engtin ngei oma tia hanzo po chuna chang lo shima anu minit som vela tuk velam chu kokin so dingania ka hlaulu tuk min chan ro ron lu tumania ka du lo tina rak ta chi maya an han en ve lain an mu box si lowa tukwer te chu kharin parda te chu anzar phui taringot mai ni heta tang hian pu bi je hian amu manglama mu thin mei chia kha atak taka mu ta thina a hlau thei le maya chung khat po lailam thim thet to daruk rik ma dewa ain thiar tur chuan badroom kong khara hong chi churam huai chuan badroom khat deuh tho chuan then chung hian alo ban zuai mai ni ome aw thot maya athi dang zui ngala aw thom shein anu puile mi dang om ve te chuan chuata alo mureng chu an boy som ngala zun te chu alo che phung mai bok hospital an pan pui hnuin atu ka alo hatle chawani zan khatle po pieng moi thian te mi pariat velin anum puya kapute po tel ve nge ni hemi tum hian jinglam dar khatle chan ve vel ni in ka ria kapute soidanin pu bi je hi aum hle theilowa lawa nei ti chu hriat maya heram huai hian aron tlodon rengin pu bi je hian a hre thei ema hemi tum po hian khum sira atom choya akhongai thla khop mai chu alokal le to tukbera son aron then thu nia ka du lo ka hlau lu tuk tina rak chul mai sia midang la chuan an mu ve thei der bok si lo an han vowel thina omzian e lowa then khat phei chuan pu be je hi thluak lama chian lo na ne ani ang an ti hiala awom reng boka ti chuan an zawai mai chuan boi tamup mai a thenin pu be je ya an lo man beta a thenin a theyang ang chuan ram huai nu chu an lo vau ve bok nakina chuan pi eng moi ning lutuk chuan nang ram huai mel chenu kapasal hi ranti boi to su ti pain kong kha lampan chuan ban chu avai ta thuaka boruaka ban vai satli ang chawani ma se pi eng moi chu tre tur maya na ti wangin ban huanin endom kun tlok tamai an han en saknak chuna bana na taka se na hnu hi alo wal kul mai ni ome he thil kher hi chu kapute point makatin chungri la ka trim sung thei atiani he thil thleng hi makhle maya rei tak chung chu ati boi ni ome heram huai hian a hnu thlaing mozat hnuwa a chua san ve ta chawani tun thleng hian makan la ta thina kapute min hril na hi rei towa makle ngainom katia wang hrimin karon siar ve chawani an hming tak ka hmang lo ti kan soi ngal bokange